ole ngai thatu te che pai le ve kule thale maya nau te nei tur kani a kar si sel lo ba ka taksa chak lo em a chu wangin thun thu hi karon da regular theilawa min lo she thiam sham turin ka ngen chewa pathian zara dam te in nau te ka neyanga ka ne zo huna chuan tun aya karon regular le thei ka be se ani man lai hian lal fa pa mel cha le thiam thil nga tak mai Adriana chu a oma ama chu mi harwang tak ni in sapel le ramwa nuam ti tak mai ani bokani lal fa pa Adriana chuan zan engi moza chu mu mangai reng mai anei thina amu manga chuan varakvar lal fanu mel thataka achang lai mu in lal fanu chuan achan puina alodil thina ni lal fa pa Adriana chuan amu mang chu makati in aril ru atibuai hle maya inti thoven nan ram hnuaya asapela chua atum tangot mayani lal fa pa chu tlangwal mel thatak ani wangin nula tam takin andu in an bor luai renga ma se Adriana chuan tu ma chu angai sak lem lawa an jinga chuan adu zong tak alam hulawani chumini chuan ram hnuaya sapel turin akal chuaka zana lo ni chuan kong abauta a ram hnuaya kul hlui ro pui tak abula dil omna chu athleng ta ani Adriana chuan chu kul chu a han thlira kul ro pui takani hi mule arampo hi a hausa hle don ani hi ma se tuna hian engwangin nge achul rup mai le ti in angai tu a chuti lai chuan ole in varakvar moi em mai awum lai chu avam mu a lal papa Adriana chuan athal chu phor ngalin chu ole chu akap ta a chu ole chuan alo hlau hle a varakvar chu kalsanin atlan cheta ani Adriana chuan varak chu thlamuanin a him to thu a jila thok le khata a enjeng lai chuan chu varak chu nula mel tha em ma alo chang tamaya Adriana ne na chuan anun na achan him sakawangin lom thu a jil tani athil mu chuan Adriana chu achongin makati em a rinpo ahar sa zo kani enga tinge kamu manga kamu nen khan ain an em le ti in atong chuaka nula chuan makti mel takin alo ena Adriana chuan kha chu soitel kherangai love lal fa pa Adriana kania chuan nang tu ngei ni ve khatiang khan engtin nge varaka changin mishinga ilo chan thei ti in nula chu makti takin azota nula chuan lal fanu iris si kania he kula hian ka cheng thina ni ama chuan helai mun hi lal ram re thei takani thina doi thiam jera alo lana tang chuan a magic mangin he lal ram le lal chu chan puin ram hausa taka asiam ta ani athil ti thei zia asia chuan kapa chuan chu doi thiam chu adu sakta hle a prime minister a hial ruatin lal ram pum pui chu ama a chuan ain ngat lian ta em a ram ro rel na te chuan thu nei na sang tak ane ani ni kha chu doi thiam chera chuan kapa nen min kawin heti hian a soita a lal fanu i local thei chu alom om hle mai tun hi hunrem chang takani hunrei taka chang to khan email chat na hian min ne em a tuna hian nupuya nei che lal ne na hian kadil du ani atita a aril ru chuan thil chalo tak chuang to in athil tumti puitlin nana min man atumani ma se ke chuan anupui ni chu kalau du lo na samai si a chutiang thil chu chuang to du chu inupui ni ai chuan eng thila po changdo nila ala thazo kani ti in kalau changa chu chuan ati thinjim tal hle a ole ani chuan ka an chia twar turin lo in peiro le tuna tang chuan he kul le he lal ram hi kum khua atan ke chia le thei ngilin omro che chuan nanglal fanu iris idam chungin awaraka ichang to don ani thlabial jana chia mishinga ichang le theyang ijil ru ilam le tani lo chuan
he kul hi ka thununin ka kalsan don mi alavani atita a ti chuan a soi ang chuan varaka min chantir ta ni ti in lal fapa chu a shil ta ni chuta tang chuan chu lal ram le chu kul chuan doi thiam an chia chu tuarin alo chul tarup maya lal fanu airi chi varaka changta chuan mishinga achan le theidan tu le an lal ram chan chua dan tur chu angai tua renga atopa chuan van ne thlak takin feri vel tak mai atung ta hlawa feri chuan thuron apeta a doi thiam an chia hi hli ani na tur chuan inuna I hmangai dik tak izong muturani thlabial zana ani chuan anupui ni tura asom che chuan mishinga ilo changle theyanga ti chuan an chia chu hli ni in doi thiam chuan a magic chu a hlo vek don ani ma se film khur le ang che mangai na dik tak ani lo chuan omzia omdon mi alovania idam chungin varak ang hian inun I hmanangai don ani ti in lalfanu iris chu a shilta ani chutiang chu thilom dan chu ani a lalfapa Adriana chuan lalfanu thusoi chu ngun taka lo ngai thlak sakin anhema ilai na tom hle mai chu doi thiam chu awan ngei om tak em ama chu kamhu ani pho chuan chua zalen tur che in ka shil nge yang ati a an panhi chuan ram hnuaya chuan leng kwalin zan khuwa in an ti duna an in ngai na ton ta em mayani chuta tang chuan lalfapa Adriana chu zantin mai lalfanu chu muturin churam hnuai re taka chuan akal ta zia a lalfanu chu mishinga chanlai ani emo varaka achanlai po ni se abula chuan a om reng maya ani telin anin hmangai na chu azwal tel mayani chutiang chuan hun local zelin lalfapa Adriana chuan iris inhena chuan a hmangai thu chu soi chua adu ta a zana lo ni chuan iris chena dilbula chuan kal le in aril ruat thil om chu apuang chuak ta a iris kanin hmangai na hi iringem kam hmangai na che hi atak takani wangin I an chedon hi hli ani nge yang naktuk zana kanlal ina local la kanupui ni tura ka som huna che ilopum don nia ati a lalfanu iris chuan Adrian karing che lum naktuk zana chuan kalokal nge yang ti in lim takin achanga ama ero chu an shiat mi alovin doi thiam jera chuan alo em thlaru reng maya lalfanu le lalfapa in thu anin tiam te po chu alo sheve vek mai ani atuk zana lo ni a thla alo chua chuan party ro pui tak lalfapa Adriana telalina chuan buat sai anita a beise angein lalfanu hmel thatak iris po chu ahun taka alo thlenga lalfapa Adriana chuan lom takin alo dong songa iris ilo thleng ta mo ilokal chu kalom hle mai alo ti a iris chuan Adrian man mote mitam tak ma a hian inupuyatan min som ta che atita sek seka Adriana chuan iris enga tinge iwa man mo ve I dan chu nang ma yang lo riau mai ti in achanga iris chuan achan chu ka an chedon hi hli ni wat se ka du mani Adrian kalte ang tuna hian inule pate min hutir ta che atile zunga Adriana chuan anule pate hena iris chu ashwai ta a kanule pa le helaya kami khwal zung te u hei hi ka hmangai lalfanu iris ji ani a vo ina tang hian kanupui ani to don ani iris kanupui ni chu iduem ti in asoita a chuti lai chuan iris ang chi mai midang pakhat chu lal ina chuan alo tlan luta Adrian ishe sualani bumin I omani nge yang keima hi iris dik tak jok chu kani e thla achua vele khan elai mun lo thleng tur hian ram hnuai kong thui tak karon paltanga karon tlai pha ta ni ti in aron soita a
lalfa pa Adrian chuan thil dan chu angai na ajilovin ajil ru abuai tamap maya enge thil zia hi tunge ka Iris dik tak zok chu nita ang tuna alokal thar zok hi ka Iris dik tak ani chuan nupuya kalau som mek hi tunge ni veta ang atia chumilai tak chuan Iris lim chang zok chu anma chuan ani na dik tak nen aron in lanta a ke hi doi thiam chera tun maya inupui ni tura isom ta kha kani e a zia chu Iris chu kani lauti na ni chu wangin an chia chu hli ani don lawani Iris hi kumkhua in varak ani reng to ang ti in asoita ani thil zia dik taka chia chuan lalfa pa Adrian chu athin rim ema nang doi thiam swal pa engtin nge hetiang hian iti ngam zok ti in a autuara doi thiam chuan i mangai dik tak zok po isha chan theilo chuan i mangai na dik tak ani lo ti na ni nang hi do chei mangi ni hi atia chu thu chu sia chuan Iris chu lung che takin a chapta a Adrian chuan Iris kati pal tak zetani he doi thiam swal hi alolan karing phalawatin ni adoi na tho hi achak emani hi ti in Iris chu ngai dam adila Iris chuan Adrian atop vek to ni ka an chedon hli ani theina na unrei tak kalo nga to chu engma lawa achang ta ni hi ti in achap zoi zoya chumi hnu chuan jer bula chuan atlan phei ngala jer tuna chuan ka in hlan ta e kalal ram le ka pa min zwa sak turin ka ngen che ni atita a doi thiam jera chuan lalfanu ithu zoi chu thil ti mang nge yin iti chiang turani chuta chuan kalungoi ani chuan ilal ram chu ka zwa don nia ti asoyin ama chu ain ti bo tanghala lalfanu Iris po chu lal ina chang chuan chap chungin atlan chuak tani lalnu chuan Adrian anena chuan Adrian enge thil zia hi kha doi thiam le an chetil nen khan engtin nge in kung kai thei zok ti in thinrim takin azota Adrian chuan kanu kapa Iris ka zon hu huna chu kala silfi ang cheu ti pa in lal ina chang chuan atlan chuak vele tani lal fanu Iris chuan Adrian telal in achu asan nu chuan ankul na lam chu apan ngala doi thiam hna chuan ithu tiam hlenin thil engkim hi an chelaka chang hian I chua zalen tak takangem ti in azota doi thiam chuan o te reng mai kadu anga iti phot chuan katu tiam ang chuan katinge yang ti katiam be ti in alo changa ti chuan Iris chuan dilam chu panin achunga lu atum lai tak chuan lalfa pa Adrian chu alo thleng ve chi a lalfa nu thil tuma sia chuan nilo Iris tisu ti in a autuara doi thiam chuan lalfa nu hi chan chua itumani tiro chu a ol sammya lawang alo ti a Adrian chuan nang doi thiam zwal pa kanun na tha po in nang hi ka be don che ni ti pa in jera chu a be zui ta a ma se doi thiam chu achak awangin an ne lo hle a ol samte in alo pai leng lop mayani chuti lai chuan Iris chu dila chuan zwang lutin apil ta a chu mu chuan doi thiam chuan kha ka thui oi lo manani kha ti in adeu so zuya lalfa pa chu dilbula chuan tlan phein a thing noka lung chetakin a chapta a doi thiam chuan jenei lawa I hun khoral du su khu tui hnuaya khuan lalfanu chu hun rei tak adam thei iringem ni ti in alo deu so zuya Adrian chu van lam hoin atung chai ta a lalpa du tak thil engkim hi ka thiam la uvekani Iris hi ka chua zalen theilo mai ni lovin hetiang top na siom taka hian kanuk lu ta ni hi atel lo chuan kanung theilawani khongai takin ata na kanun ka hlan min phal saksha mangche atia
chu tianga atung tai zo nu chuan a hmangai ta na anun hlan turin dila chuan azuang lut ve ta ani doi thiam chual chuan Adriana chu alo thlir ringa ivan mol tak em khanula tan khan inun I hlan mayamu a thalum lo lungai chan tur ka nei hleine mole ti in ama chuan a phun bulbula ma se reilote a chuan thilmak tak lo thlengin a thil mu chu a oi theilo hial zoka dil chunga tang chuan Adriana le varak Iris chu an lo kang chuaka an bula chuan Fairy chu hlim hmel takin alo lang boka Fairy chuan mangai na dik tak chu mi in a mangai ta na anun a hlan ngam na hi ani Adriana an Iris chi a mangai na hi mangai na dik tak chu ani e ti in a soita a chu vele chuan Iris chu michinga lo chang le in doi thiam chual an chia chu hli alo ni ta a chulal rama chuan ni te lo chuakin Iris te kul thim chuap to mai chu alo eng le ta phuta anlal ram chuan ngai ole in thil engkim chu ama angche in alo om le ta ani ti chuan lalram panhi te chuan lal papa Adriana le lal fanu Iris te in nei na chu ro pui takin an lom ta a chu ta tang chuan an tam chungin lim takin an om ta zelani